EB4 kan lai khani ta he kan lai lo lai heng hi kan lai mi alo lai khani ta he kan lung han che khor na kha min po ni se tai chu le min na khoi lo tu ra kan ngai him tu ra kan ngai lung kan che khol khani ta ni he tian aron min thata khi tai amin na pia che hek khi mi hek lai khi achung pu khi amin kan hlau em lai khani ta amma ro chu kan hlau em lo lai he tampang sai thi so kan sia thiam dan chu suan so kapiram khani ta ni kapiram pheina kha chuan khan hian kapiram lo lama kong chho kong chu at lu lam pan na zel kong chho lam pang kha min ta ni he tai phe chu astrop thalai tak khania hi du dan chuan JCB ron lu chho sela han lon chi sela khi mi thing bul vel khi han high stop de usat sela king lai khi ti chuan ngai ngam dein na kan thok thei lo nga hnuaiah hian ani lo chuan a lei om dan khi tia kan zu ri ngot chuan kan dom wat lo chuan a chim a min chho thui ve viu thei mai thei ni lei om dan te khi chuan heng lai chu a him ta he tampang la a min kan hlau bera ama min put kha lai khi chu khi ala zu avu mai hei tui po ma ang em chuna tam lo nangin hei chete chu lo tling ve ni hi jing lama chuan